Vice kan lo let le ta chuan voina chuan analysis pangai han ti lo nga chuan voina chuan enge tungkara tei tom thei le tungkar mi tu bi ngo kan enang kan hmuh hian forward big supply weekly with big supply tang reaction kan nei le chumi chuan enge min hmuh ti ani chuan kan base thei chu hemi fair value gap hian a hold kan base thei chu chu ka far suppression ta a hold don tin an nei kan base chumi in ani chuan hemi fair value gap target hian price a kal kan base thei chumi kan base chuan enge Indian price hi first of all atachanga ala chuk le thei mo hei first scenario kan nei thei ta chuan scenario da chuan hemi break a hengte pawh kan la nei le thei ta chumi a chuan kan buai lutuk lo nga he kham hemi kan nei awang chuan kan nei awang hian lower time frame a hemi pana akalna engtinge buy scenario kan siam thei ang ti kan en do ni chuan kan hmung hian chumi chu 5 minute a in lo en taila market structure kan en chuan ta sell side liquidity kan la hei kan hmu chinga sell side liquidity bearish kan bullish a chumi chuan 15 minute fair value gap a ron siama chumi kan ta cha structure break kan nei le chuan enge tai kan nei kan ni chuan 15 hi lo en taila ching zo 15 a ta kan hmu tro sell side liquidity la structure break chuan hei fair value gap a ron tai cha chuan a break a chuan time equal low kan nei le ta kan base thei tur chu buy scenario kan du wangin fair value gap a emo a hnuai hemi demand a emo ni hian price a rawn comeback chuan strong buy opportunity awm dawn a tam pips tam tak chu ni lo ama se 20 pips vel an ta 20 pips vel chu tam lutuk lo ama se day trader tan bi high probability setup kan hmu thei ka ringa London Open te pawh nga ngai mai thei a enge lo thing dawn chu kan nga nga hei chumi buys chu enge kan a strong chan kan ni chuan hetlama kan hmung hian buy side liquidity mo trend line liquidity trending high in form a chuan hemi hai kan target thei ka ring pawh hemi hai na te kan target thei kan ring ani chuan hemi hai hi forward a fair value gap in siam na hai kha ni bawk ta chung tunah chuan a hai a break le a mahse kan la nghak ang mo break mahse ron pull back a hemi thlen hma chu hemi thlen pawh chuan hemi zone hi a invalid tawh a ni lo chuan tlai vel atanga pull back bawk an la nghak thei chu chun deuh mai.